Chibai vek u Iflin and Mireya chanela kan no lom le vek chewa tun chumatan chuan thalai te pual deuh bik thon thu billionaire ex-wife Mizau chonga le lin kan ron ti chuak ve thung don ani Raven chuan doctor a hmu zo chuan in lampanin a ho a kar reilo te liam ta tangkhan ruak chuak anei chana a pasal nen thlenwat fata chanchin lim om tak hril chu a chak to hle a naute apaya a hlim em mai ani Raven ni chuan in chung alu rual chuan a pasal chu a kau ngala room thim taka tanga harun chuakin ten mel takin Raven ni chu amela do kana lekha om chu kokin in thenna lekha chu alek kanga Raven ni chuan enge thil om zia ti in amita changin mit tui alo luanga ethan chuan he in thenna lekha hi sign ro mi kholo nu karing em che a ma se ka thian thaber ilo mut puyemo a han tia Raven chuan enge isoi om zia ti in makti takin azot leta a thin lung chu a ke chemai ni hian a shia a chu tiang thil tia engtin nge apu thei jok engwangin nge hetiang hian ati Raven rilu chu an hle a ethan le Raven ti chu high school kalai atangin anin tonga an in mangai hle a college khata an kal duna graduation day ya ethan chuan in nei puya asoma chumi nu thathum a an in nei zuita ani Raven chuan kabum lo che tima se ethan chuan engma angai thadu lova a thinrim ema wang chuan khwa a mulo Raven chu a ngonga rekin in atangin a the chuak ta a Raven chuan anau pai lain atwa rang ti a hlawa wangin a pum chu akutin alo venga pona chuan ro asur chu atam tham ema wang chuan Raven chu a hu nap to a ina om chu dil ma se ethan chuan nang ang mi kholo hi ka in chung om tlak inilo ti in Raven ngin na chu a hnol saka zanlaya chuan thinlung ke som le ril runa tak chungin kothlera chuan awaka apum chunga hanote jelly bean te alek nen chuan kalna tureng a shelo anu le pati chu alawak lawa omma che poisa taxi manna tur tak nyal po ahum silo reitok tak mai akal nu chuan akete chu jelly ang mai zuin khungi a omti po a in shelova zan chu athim ema a hu veka wangin vot ati hle bok aru te chu akham hle to a nikoshelavin a omtrep ti in mai che pakhat alam panaron kal chu amua chunu chuan engemo asoya ma se athu soite chu engma ashelo ethana tongkam ringot abinga achama shiawin achun ang mai na ni in a sha chunu chuan muang changin a pom kanga Raven chuan footpata tluni mai na in sha anote chu ala thatram ambai sei hle a chunu chuan muang changa kalpuin intereute a alu puita a Raven chu a inti hulnu in thomna hulin a in thlaka chu mai chhe chuan thu ha dam turin atia Margaret ani thu shilin pona Raven om chande chu azot luidu lo Margaret chu pasal telava ombe thauni in Raven rilru tinat bilcha adu lo awangin engma azot luilava Raven chuan Raven ani thu le azinga changa amuna muna om dan le thiltheng zong te chu ashila Margaret chuan apoi hle mai I pasal chuan aphu hlul lo che heta hian cheng turin kalau lo ma che ti in anema Raven chuan inrol buai chu adu lo hle a malampan kangai ni alo tia Margaret chuan Mexico wa panu anei thule apasal nena an om thu soin tuna ama in akhosa a thian han kom tur nei chu poi atishan lo ambula om tur chuan Raven chu asoma zana chuan Margaret ina riakin phone number te anin pe a zinga anule pate chen lampanin akalta a Margaret chuan motor man tur poisa apitel boka Raven po chu alom tak setani puya ngai takin Margaret chuan a number te ape boka anule pate chena awathlen chuan chu in angai zia chu a hri chuak waya apa chuan kitchen a itur alo siama anu ero erong bol ala thiam lo renga
Raven chuan u mi pale naw mai chia aneya a u chu anel hlea amamo apianga atana a om thina wangin ma se chu ti rual chuan mistrik tak ani boka ithana cheu chu ngai zon a phala a chan chu a thian thaber ani wangani chulai mun alet le chu nun hlui hlim om tak tak awa chui le ta anu in hlim taka pangpar tui apilai chu awa muwa ma se anu in a mu rual chuan a mel chu laudur ngalin Raven bula laukalin a beng ta a Raven chu a thong hle maya nang mai chemol engtin nge hetiang hi ipasal chunga iti thei mi bum mai tur hian ke en kol seilian lo che ati ta shep maya Raven chuan soifa tum ma se anu chuan engma angai thalo apa biak atum la in a mela tang chuan alung oi lo ti a she thei a thil ti swal ni mia lawa atwar chu ani sia anu chuan he in hi chhuasan ro he ina hian iling to lo ati khuma Raven chuan ti ngai na reng a shelo anu le pa ti chuan an ring lo mai ani lo an tui thlar chu ani ber a umbula avakala ani chuan alorin ngam ngei be se tak chungin ani chuan a thla thlam ngai lo ma se a u thu soi a hria chuan ala thong ber ome tianga milep chia hi ini karing theilo I pasal chan thaber imut puya ivanep ve ti in alo kok se se maya thil om zia shil fe du viau ma se in soi fe na hun tak nyal po apedu lo mi mol takini hi ithana chuni ila inun hi shim huna kasiam to ang atia Raven chuan boi khatal ngai thaturin ngen ngoi ma se a u chuan a beng let lo zok sia a u englai ma a kutmor po a khoi ngai lo khan tianga achunga ati alo ring ngai lo chulai mun chu kalsanin apia bench a chuan a thua kan nuna kan mangai ten min hol chuan enge dam chan omang ti in a in ngai to a chulai muna in ti hlum mai chu angai to a ma se a follow piang thur angai to tel lo thei si lo Margaretin a phone number a pek chu enin a phone a puya ngai thu shilin Margaret chuan a karin Raven chu avalama a ina ashwai le ta ani Raven chuan thil thlengte shilin achung kwa te ngein an no treat dan chu Margaret chuan makati in alom lo hle a inu le pa ania an ringam tur chi ani ipasala ai po in khate lo tilet lo khan enge thil thlendan an zo tur chi ani ti in thin rim takin Margaret chu a anga reilote ngoi ringa an thut nu chuan Raven chuan naw apai ti thu ashila Margaret chuan ipum evenda na tangkhan irai ti kashi to alom nu chatak ila ninge yang atia Raven chuan makati hle a pi Margaretin kong engkima chanpui atia mawang chuan alom hle a ni engemoza chung chu Raven chu Margaret bula chengin engkim akal tuanga ma se anote angai to chang chuan ala lungai fo thin e tur a siam lai chuan a pasal lawyer ne na chang chuan message adon chu angai to a office akal turin le in chen na lekha ti fel tura shil na chu Margaret chuan Raven chu in chen na lekha chu sign ngei turin le a pasal chuan angai dan athak arin lo thu te shilin thuron apia ti chuan a pasal office a kalin a pasal hlui ni mai tur nen chuan an oma a pasal lawyer chuan a pasal ne na changa mamo a nei le nei lo thu te azota Raven chuan te ulo ke ang milep che hian sum ka mamo love ke ma in kanung ve thei a han ti ta mak maya a pasal le lawyer te chu an hoi phok le maya lawyer chuan ngai to anun le turin ti ma se Raven chan na chu alangai ringa ming sign na tur zotin an pani chuan an sign fil ta ve ve a kal tura a in herlai chuan ethana chuan imut pui pa mol tak nen chuan chendun in tum de vemni a han tia Raven chuan ethana lam chu hoin ila in chhir khopang hetianga kachunga ithi awang hian kachung kwa te ngei nen min then thanga ka ngai dam ngai lawang che ti in akal sana kan thon thu te ngai nom in ti zong ani chuan min no like in min no subscribe sak ve ngei don nya